Hei hi Kristian leh Islam inthlauhna chu a ni. Muslim zirlai nula leh kawngpuia thuhriltu Todd Field-a inhnialna sosang tak kan en dawn a ni. Kawthlera Pathian thuhrilpa hnenah thu a zawt a, tichuan zawi zawiin debate ang titiin a kal chho ta a ni. Tunah hian i ring emaw ring lo emaw, ka kher che a, i hmakhua ka ngai a ni. Sual ngaihdamna hi lo dawng ve la ka ti a ni. A chhan chu Isuain ka nghawngkawl chu a nuam a, ka phur pawh a zang a ni a ti. Ka sual ngaihdamna ka nei thei dawn tih chu ka hria lawm. Ka thil tih sualah te khan ka inchhir a nih chuan sual ngaihdamna chu ka nei thei dawn tih ka hre reng alawm kei pawn. Nangmahna chutia min hrilh ka ngai lo. Chutia nih chuan engtin nge sual ngaihdamna chu i neih thei ang? Lungchhirin ka tawngtai a, Pathian hnenah ngaihdam ka dil a, tiang chuan i nia ka tih thin. Chuti chu hmeichhe sual tak sualna chu hmeichhe sual tak vekin a rulh sak anga a ngaidam dawn tihna em ni? Court law anga kan kal dawn a nih chuan a theih teh meuh mai kha kha. Ngaithla teh nula, vawiin a i sual te avangin thiam loh chhan tir turin court hma an hruai che a, judge hma i ding a. Judge, Ni e, sual tam tak ka lo ti a. Chu dan chu ka bawhchhia, he dan chu ka bawhchhia, kha dan kha ka bawhchhia i ti a. Mahse hei hi ka ti a, hei hi ka ti a, chu thil tha chu ka ti a, thil tha dang tam tak pawh ka ti teuh han ti la. Judge chuan ti hian a hrilh ang che, Nangma thil tha lo tih ve khan a chhan zo lo che. Nangma thil tha lo tih ve thin te leh tuna i sualna hi a inkungkaih lo. He i sualna hian ba a nei a. Mahse, chu thil tisualtu chuan ka thil tih that leh ka thil sual tih chu a bu ka inang reng a ti thei lo. Ka thil tha tih te leh ka thil sual tih te chu a bu ka inang reng. Chuvangin min ngaihdam a ngai, min thlah zalen rawh a ti thei lo. Mahse kei chuan thil tha lo leh thil sual ka ti a nih chuan jail ah ka tang dawn alawm. Mahse jail atanga min chhuah tir hunah leh ka sentence an tih tawp hunah ka lo hmingchhiat tawhna zawng zawng ata chu tlen fai ka ni ang a. Tichuan mipuite pawh insual tak angin min en tawh lovang. Chu chu Islam ho hmuh dan leh rin dan a ni. Chutia nih chuan engvangin nge jail ah chuan i kal ang ni? Thil tha ti chungin mawle. Chutia nih chuan jail ah i tang mek tihna em ni tunah khan? Ni love, ni love, jail ah ka tang lo. I bo zia kha tehkhin nan ka rawn hmang mai mai mawle. Jail ah ka kal dawn reng reng lo tunah hian. Awle awle, he ka nun hi tan in a ni lo. Ka sual te chu ka sim a, mahse. A hrethiam lo e tiraw. Ka hria lawm a ni hi mi a a nih hi, a mawl lutuk a. Mahse, a hriatthiam theihna turin kan try ve hrim hrim ange. Mi a pa tiin min ko va, i ngaihtuahna hmangin tual i that der tawh tihna a nih chu. Chu chu Pathian tan sual a ni unaunu. Ni khatah vawi engzat fa ko ngei tawngtai thin unaunu. Chuti chung chuan mi a pa te min tia maw? He Pathian chunga i sualna hi thai reh thei turin mi engzat ngei chawm dawn ni? Isua khan mi engzat hnenah nge mi a te u, rul thlah te u, ui cho te u a tih ni? Ni e, ni e, anmahni lo rin ve dan dik lo te leh kal sual te hnenah mawle. In hrethiam em? A chhan chu Isua kha dik a ni. I rilru kha thinrimna hlir a khah chuan. Ka rin dan chuan keimah ka dik a ni. Ni maw? Nangmah lo ngaih ve danah chuan i dik zawk a. Chuvang chuan kan rinna hi a hran ve ve a ni tiraw? Kan rin dan a inang lo va, kan hriatthiam dan pawh a inang lo. Pakhat zawk zawk chu kan dik a, kan pahnih pawn kan dik lo thei. Amaherawh chu kan pahnihin kan dik ve ve thei lo. Tin, kei hian ka haw lo che a, tin, mi anu tiin ka ko bawk lo che. I chungah pawh ka thinrim bawk hek lo. Mahse i rin dan kha dik lo a ni unaunu. I chan tur hi ka khawngaih tak zet che unaupa, ka khawngaih tak zet che. Engvang ngawt chuan maw? A chhan chu thil dik lo tak mipui te hma i au chhuahpui avangin engtin nge ka thu au chhuahpui hi a dik lo a ni tih i hriat? Keimah lo rin dan nena kan khai khinin a dik lo a ni tih ka hre mai. Helai hmunah hian ka rin dan ang chiah ring ve mi thahnem tak an awm hi. Ni lo, ni lo, ni lo. Chuti chu anmahni pawh an dik lo vek i tihna em ni? Anni chu Kristian an nia. Chuti anih chuan an dik lo tihna em ni? Kristian hi ni em unaupa? Aw ni e. Anni ho rin dan leh nangma rin dan kha a dang daih. Tin anmahni ngaihdan hi ka pawmpui vek. Tin anmahni ang chuan vanram an chang ngei ang a chhan chu. A chhan chu thil tha an tih vang a ni tiraw? Keimahni sakhuana chuan maw kan Quran chang pakhatah ti hian a inziak a, I sakhuana chu i ta a ni a. Keimah sakhuana chu ka ta a ni. Keima'n thil pakhat ka ring a nih chuan chu chu a dik a ni mai. Tin, thil tha i ti a nih chuan chu chu Pathian sakhuana a ni mai. Chuvangin vanram chu i ta a ni. Nangmah rin dan leh ngaihtuah ve danah chuan vanram a lut turin thil tha tih a ngai tih a ni tiraw? Thil tha kan ti a nih chuan Pathian kan ti lawm tih hi rin dan a ni tiraw? Tehreng dawn lawm ni. Mahse, thil tha tia inngai ho chu engtin nge Isuan a koh? Chung ho chu Farisai te a ti tlat mai. Chung ho chuan an thil tha ti avanga chhandam tur a inngai tlat a, chu chu Isua duh loh ber pawh a ni. Isua'n ti hian a sawi, Thu dik tak a hrilh a cheu. Tu pawh beram huang kawngka lut lova, hmun danga lawn lut chu ruk hmang leh suam hmang an ni. Kawngka lut erawh chu beram vengtu a ni. Kawngkhar vengtuin ani chu kawng a lo hawn sak thin a. Beram vengtu pawhin a aw hria a. Ama beramte chu an hming theuhin a ko va, a hruai chhuak thin. Ama ta zawng zawng a chhuah tir zawh chuan an hma hruai a, beramte chuan amah an zui thin. A aw an hriat avangin midang zawng an zui lo vang a, an tlan bosan zawk ang. Midang aw chu an hriat loh avangin, a ti a. Rinna avanga khawngaih a chhandam chauh kan ni. Hei hi nangmah thil lo tih ve vang a ni lo. Mahse, Pathian khawngaihna vang liau liau a ni unaunu. Thil tih vang a ni lo ve, Pathian thil thlawn pek liau liau a ni. Chuti lo zawng an thil tha tih te chu an chhuanpui dang e. Unaunu hetiang hi a lo ni ta a ni. Thil tha i ti a nih chuan vanram i kai dawn tih i ring a. Tichuan vanram i lo thleng ta a, Pathian hnenah, Pathian, ka thil tha tih avangin vanram ka lo thleng a ni. He vanram hi ka phu ngawih ngawih. Chu chu hnathawh vang a ni, nangmah thil tha tih vang a ni. Amaherawh chu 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 engmah lo mai a ni. Keini thil tha lo tih ve chu e Pathian hmaah engmah a ni lo. Chuvang tak reng chuan in helai hmunah hian awm a Pathian thu ka au chhuahpui thin ni. He Pathian hmangaihna hian man a nei lo va, a free a, a thlawn a lak mai thei a ni. Nangni ho pawn in sual te in sim a, rilru leh tih tak zet a Pathian hnenah ngaihdam dila in lo pan chuan a la tlai lo a nia, a la tlai lo a nia. A chhan chu Isua Krista in kan sual zawng zawng min phurh sak tawh a, kan leiba zawng zawng min rulh sak tawh a ni. Chuvangin ka hrilh ang che unaunu, nangni Islam thawkrim tak te leh phurrit tak tak te nghawng kawl bah aiin keima message leh ka thuken hi a tha daih zawk.